Ekhai khua lum bawk a tlai lamah suar her awt lama len deng tute che tla kan han thlir leh thei dawn a ni hei tun tum hi eng tak rawn ang hlawm ang maw len deng turin ti hianin an in ring viau tawh a thlang lamah khuan then an deng tawh bawk a umm deng ta sap sap mai eng an dawn thlir zel ang aw thlang lamah khuan an man em thu mi thlangah khuan an man lo a helaiah man lo bawk a tichuan a chhakah hian an man em man leh tlat lo mai aw e kha thenkhat chuan an vawrh kawi sawi ang reng viau mai bawk a tichuan an dai phei a khu lamah khuanin pakhat khuan a rawn man a khutah khuan i zu hnaih thlai lah khu khuh eng sangha nge a rawn man zu thlir teh ang hetah hian hei a rawn khuh ve tlat mai hetah chuan e nghatun te nih hi hei nghatun te aw nghatun te khu chuan Japan sangha te pawh awm hmel a hei helai pawh nghatun te an lo man tawh a e hei tau tap tap mai. Khi lamah khian khi nichin a dai phei te khan an reng phei zel a aw helaiah mi den tawhna hnuah thu peter an vawrh ve leh a ni a mahse len chin a nia nichin an den kha chu tintari kha a ni a len chin hi eng tak ang maw hei. E nghatun te awm ve leh tlat mai pu Petera leh sin denah pawh nghatun te an rawn inlar deuh a nih hmel e hei e khai tha vit vet hle mai hei umm nghatun te fresh ngang mai aw an len deng tute pawh hei an inthen hrang phak mai a. Pahnihin suar ru lam an pan a, pahnih dangin sawmi a ral lam sawn pan bawk a, suar lu lama deng te hi focus teh ang khi lam khi a hmu nuam deuh zawk maiin ka hria tin a lo hmai vai deuh zawk bawk a. A pawn viau tawh mai khilai suar lu pawh. E khai va man hmel loh ve umm e eng ruai in ang tlat lo mai sawmi ral lam pan tute pawh khanin an tawt chhuak zo ve chiah an len an man bik lo a hemi thlangah hian lawng hmangin hei li ah an han deng chhunzawm leh bawk a a len vawrh parh hi mawi em aw a parh chu zau viau mai a a parh tha pangai viau e helai hian pakhat in a deng leh dawn a nichin a rawn khuh deuh tu kha a ni a a pawn viau mai khulai pawh khu pawn te te ah nghat un te an rawn in lar a ni awm kha suar lu lamah pawn vawrh ve leh chiah mai a kha. Tubuk sawp deuh pahin an vawrh a ni a, he lamah hian hei ram kal mi te nge len deng tute an rawn hawng a, khi buh bawn a sangha man thei kha a ni a, hetah hian pakhat chuan pawlthin an rawn khai tlat mai hei en chhin teh ang aw e khai hei hi ni an rawn khai lal lal kha hei nghatun pahnih an rawn man a an ni hianin Pu Chawndia te an ni a, kha zawng kha mi Pu Chawndi a dang in man lo a. Len in ami? In deng ami? Aw e a lo awm e. Aw lo ka rawh. Umm. A hahthlak em len den chu? Hahthlak lo maw? Hei helaiah pawh tihian lui kamah phone hmang te pawh an lo awm a, phone hman hi that hmel riau mai a hei camera khu a turu hmel khawp mai. E khawi a a bon khawp mai hei phone hman hi. Hria kan awm em le. Helai hian pakhatin hei suar khauh but but karah len a denga a ti tang bawk si a. Tichuan an siam vel a ni a, a buaithlak ve zek dawn ni saw chhiang tih te pawh a hlawm khawp mai. Umm e a khawn tla miah lo in saw a siam thei hlo e, a lawmpui awm hle mai. Sawtiang kho a len tang saw a siam a buaithlak zek zel a. Tichuan sawmi rala va kal phei te pawh kha hei an rawn let phei ve leh tawh a. Tlai lamah hian sangha hi a kai meuh lo a nih hi. Niminah khanin tlai lamah Pu Peter te ho khan an rawn man nual mai a, tuipuia inbual tura kal thenkhat ten min rawn hrilh a, amaherawh chu a innang ching ta si lo a, hei tun hnungah erawh an man leh ta hlawm mang lo a. Chutiang vel chu kan dinhmun hi ni ve thin a ni. Sangha man lai tak mai cover fuh tur hian van nei ve viau pawh ngai a ni. Hetah hian sangha bawmah an man sa te an lo khawi leh a ni rinawm a, an en leh dawn chin tiang helai sangha bawm hi eng nge dinhmun e khaikhu. Awm leh ram tawh mai eee nghatun te tam hle mai umm thar lam ngang mai a it awm ser sawr thin hle mai an man tha ve reng chuan a hriat e helai len veng tute kha tuna kan video enah khanin an man lai hmu tam lem lo mai la hei an man tawh sa chu. Chuti zat khu lo awm ve leh tho tlat mai a. Chuvang chuanin helai Suarherawt hmuna len deng a sangha hman hi a tih chi tho mai tihna a nih chu awmzia berah chuan a hlawhchham tak tak thei loh tihna a ni ber a ni kha. Kan hmuh loh hlan khan a lo man leh teuh tlat mai a ni. Tichuan khi mi chhak lampangah khianin khi nu hoin chengkawl tui kep te pawh a ni ang a, an lo dap a nih hmel a, khi khi eng nge an an han thli thlai ve la chhin teh ang. Umm helaiah hian hei an lo dap uluk nasa mai a. An man tam tawng emaw? Umm, helaiah hian kha nu ho khanin an tuikep te, chengkawl te an dap chu an lo dah a, e khai hei tha hlawm hre hraw hle mai a, tuikep te pawh lian tha e, chengkawl te pawh awm nual bawk a, khu a inchawhpawlh a ni tuikep leh chengkawl e an la vak tial tial mai hei. A thar lam leh hle a ni hei pawh hi tui kep hi a tui khawp mai chengkawl te pawh hi ah tui viau thin a ni lui dung chu lun mep mep hle mai a khi chhak lamah pawh khianin chengkawl dap te len deng te an la awm chho nguah nguah mai a ni tikhian aw helamah pawh hian hei. E khat tan mai hei chu turu hle mai hei tui kep lian tha tak tak mai bucket sen khat tan maiin khatiang khan bucket engah pawh khan a awm bawk a nu ho ina an khawrh kha a ni a a khawrh tute kha khu khulai mite khu an ni a tikhuanin suarherh rawt lu ah khan an khawrh a an dap hriau hriau mai a tichuan hei helai kan hmuh ang hianin heti zat teh meuh mai hi. An lo khawrh tawh a ni. Hlawhtling tha viau mai chengkawl leh tuikep a ni. Umm tlai lam khua a ni a, hei ni pawh a liam ta a, boruak erawh a la lum viau mai a, a chung sang deuh atanga kan han thlir chuan hetiang hi a lan dan a ni khulai khuanin chengkawl khawrtute kha khu an la awm a tichuan hawi chho zel ta ila khi khi mi a chhak thleng mai hianin mi an awm chho zel e kan tih kha boruak a lum bawk a lui lama nuam viau mai a ni. Tikhuanin thlang lampangah te pawh khuan lawng hmang tein len dengtute an la vak kual reng a, khu an uipulh te pawh an hruai a. Helaia an len denna hmun suar pawh kha hei an han bih chian hnai deuh chuanin a suara hi hei kan hmu chiang thei ang a suar but but mai a ni. He lamah te hian tihian heng hi sangha hian an lawm a nuam an ti em em mai a sangha an rawn kai thin a ni. Umm tikhan chawlhbuk bakah khan hei lung karah te pawh hetiang hian tawmkuk te pawh an han siam a khi hnim hnah chungah an han zar a daihnim siam turin thenkhat pawhin phone an la hmang cher cher mai a tlai lam lunglen hun te helaiah an hmang te pawh a ni chek ang chu luipui dung lui luang vut vut mai thlir pahin lunglen biah thun thil nge an dawn ni phone hmang rei ta viau mai hei. Tichuan helai suar herawt hmun pan hianin hei thim dawn a ruai te pawh mi an la rawn kal belh zel zawk a ni a, chhun zan zawmin helai hmun hi a lun mep mep hle mai a ni tih chu chiang viau a ni tihian lui lam panin mi an rawn kal belh zel chu ni e. Helai lung chungah hianin sangha bawm pakhat a lo inhung leh vang mai a, hei hi a neitute an haw dawn hnai tawh anih a rinawm a, an man teh reng em i han en ve leh ila aw e khai hei pawh chu khu nghatun te tam leh hle mai nghatun te inlar deuh a ni dawn hi khu thar lam tha hle mai la tle zak hlawm mai a. Nghatun te te Japan sangha pakhat chu line a awm a nghaler pawh a awm a ni khu khu nghaler khu kan hmu thei ang chu e kha an man lai hmu lem lo mai la nichina kan sawi tak ang khanin suar herh awt hunah hianin miten sangha an man thei a ni tih chiang turin kha tunah pawh khan sangha bawmah khati zat kha an man tawh sa hmuh tur a awm leh tlat mai a chuvang chuan helai hmuna len denga va kal a hun va hman kha ah a tih chi viau tho kan tih tawh kha eizawnna atana hmang tute tan pawh suar erawh hi a pawimawh tak zet a ni tih kha kan video tawp nan kan sawi nawn ve leh hrim hrim ang e awle tun tum atan chuan kan duh tawk dawn anga video dang te pawh kan la siam chhunzawm zel turah ngai ang aw.